ติดสวานีเลงดูนังซาร์กดเพยาจีใบเวกอุเลอันเราล้อมเวกเจ้าเฮจิเนลฮิอันวิดีโอหุ่นนมตักไม่กันรอนติดชวักชินโดนะคงไงอินเฮจิเนลฮีเรา subscribe เวงไงอุลาอัฐเฮเพจวัน like share comment เด็กค่ะกันพัลเวกันยาตัวนักการมูลฮีหัวริมนี้อินริลุลามทิลเชตเฮมีอันนี้อามาอังเท้าโถปุยบงกิลอันนี้อันนี้ฮีลอสแอนเจลิสละมารวยตัวอันนี้วางินอันคัลเมกาอันโถนตัวมุนอันเห็นรัวจวนดำโดยอินาอรวยตัวเตนาวเตถ้าเราลำโคเวลที่น่าอติบวยจูอันว่ามัวนาวเตนูจวนหัวริมเละบงกิลเตอหมูจวนอารินเหล่าเมลเละหัวริมจวนอัโถนมุนดังอาโปจุเตียงจูอัตนตัววางินอังไงสักเลี้ยมลาวะอติตัวอังเตจูอติงาลมปนีเรื่องเราเตนัวหัวริมจวนนาวเตจุงทิลเทงจูอันถาตูเตจังเหล่าอมันนีตีนาวเตนูอาศิลนูจวนอันูโปจวนมักตีอินอันมานีจูอาริงเฉาตาดำโดยอินละมันติตัวรันโจนูอินหัวริมเล็บบงกิลเตจวนนาวเตปาเนียนลำปันงาลินทิลชุยเจียนันตุมานาวเตปาจียังจูอันมานีรวยตูจูอันนี้จวนเขาเวลปอนลำทิลจูอาริงไงเหล่าทูเตเหล่าซอยนมาเซอันนาวอินดิลุมาจังเล่อันนาวเตอมดานาจังอินติบวยตูอันอมันนีติอาเจียนทัวชิลาตีเกียนไงอดูอฟางอินหัวริมเล็บบงกิลจูปุยตูรินอังเงินบกันีหัวริมจวนจุดเตียงอัดเห็นชันจูอันถาตัวจังอันนี้ทูเล่อันถาตัวเตจิงาปักขัดอันผมน้ำมันอดิกเหล่าวางอันนี้ทูอาสวยรังเทียงเบระอันผมนัจะสนตูรินอาชิลบกเฮที่หลายเขียนหัวริมจวนอาจิรตีร์ตูเซงดูเล่ยังเงินเตจูปุยนาดิลอาตุมาอันนี้จูเฮเตียงละมาจินจางเชตักเล่นูมาเล่างาโตตักอันนี้บกจูมิดลายเซงดูเล่ยังกุนเตอันหัดทกเจ้าจูหัวริมเล่บงกิลเตจวนวัมูอินโลโปชัตักอันในตูร์ทูอันชิลาอันนี้จวนทิลเทงเทงไงตัวอเลมลาวินปุยจูอันเราอินเตียมเวไม่บกอันปลีจวนทกชวกงาลินยังถาตูเดปขัดทานจุส่วนตุมินอันชวกต่างงาละอันตุมรำอันปั้นลายจวนโดจวนเองมาดิกเหล่าเอาอมตัดเชียดนะในมาเสเองมาสวยเลมละวะยังชงเตฐานจูลังชีปะอมินอันเห็นนูจวนโดอมดานจูอดิกเหล่าที่อันมุเทียมาอันหันเอ็นกวลเวลนูจวนโดจวนเองมาวางินฐานจูอสนไทยเหล่าตัวทูอสวยทำไมจูจวนมีดังจูอติชิลให้เลมยาจุดเตียงอันน่าอัฐเหล่าตัวทูจูเซงดูจวนเอาไว้ขัดสวยนะอันนี้บอกหัวริมจวนอร่อยดูแต่จุสมตั้มตักอันเซนนัวตีนัวอดูแล้ววางินเซงดูจูปุยชามตูรินอังเงนะมาเซงดูจวนเหล่าเนียลินอันทิลติตุมนมุนจูเหล่าอมเจียเล่อันนัวเล่เจละอันนุนอาตานะเหล่าทอนมทูอสวยจียังจวนปุยชามตูรังเงินินอันนาวเตจุงฮาร์สันนัทเฮงไทตูร์จูติเกียงไงตูรินอดีลนัสเลอันเงินนัสัตเอมาฟังจวนหัวริมจวนตีดันตังอรดชวกตาจุตาอันติตูร์จูรำหวยสวลอมนัสนอันนี้จุติยาอันติจวนฐานเอโมบิดังจุงฮาร์สันนะอมจุยเหล่าตูร์ทูอสวยบกเซงโดจวนปมปุยเหล่าวิวมาเซหัวริมจวนโบจุยอตุมลุยตาทว่าอตัวปะจวนจูรำหวยสวลบ่นาตูร์จวนอันซองบอลกวลตาหัวริมจูอันติช่วงจงจวนทันบุละจวนลามกวลินอกุช่วงรำหวยอมอังไม่อินอาจจะกวละอลามลายจวนเฉียมเฉียมตักอเล็กกวลริงบกบงกิลจวนอลามช่วงจงจวนควงฮีอลาวเวบกะจุดที่อันติโจจวนยังจวนทันลายตูเตเนนาจวนลายจันงาโตตูรินอติระจวนเองมาฮาร์สันนะอาอมเลวทานจูอันลายตะมบปะอันโจนัวอันโฮเวกนัวจวนทานลายตัวประคัดจวนรูลอมัวอะไรเลยนักมังจวนรูลจูอัฐัดต่างงาลนี่อัฐัดเฟลเจียติจวนทาราวสวลจูอารอนทกจันอังไม่เฮียนวันลำจูชูมินอารอนคุงาลุบมายาอันภูมินตัวลำอันปันลายจวนรัวอสูรนัสตะฟังินโดจวนทาราวสวลนัตัวอันนี้ทูสุอินยังเนนัจวนอัตุกละมารวงจูภูมิไม่อัฐัดตัวทูอชิลายังจวนเหล่าปมปุยนมีที่ด่านมุนรวงจูอันดาจุยตายังจวนอเวงหัลเงบกันีจูมีนูปอจวนเซงดูจูเอามันวมตัดลัดเหล่ามายาติจวนเซงดูจูฐานะจังลาวักเหล่าเต็มปุละจวนอวกัลตา
temple a thlen chuan papakhat muin a hnena chuan chu thlan chungchang chu a hriat mial takin ti in azota ani chuan thlan chu marlama mi Hausa ber pa thlan ani thu suin a thlan po chu thlan rok thin havin an be berani thu te alo shil ma se mak tak main chu thlan rok tum tu te chu tuma an la hlo tin lo mai ba ka an thizel thin ti asoya chu thlan chu an chi ani thu a shil nge bok chu tiang thu a hriat vele chuan do huan chuan huarim chu biak atum ngala chu ti lai chuan ruangveng tu pakhat chuan ji yang te thla tu kuang chu hon ruk alo tum ve bok a chhunga ro tam tak om chuan a hon chakna ati Sual ani ber mai tlem a hong man to tia chuan huarim le bongil te an lo thlenga thlivo tak mai ron tho chuak chuan huarim chu nikoshelovin asiam ta a chanchin an hriat vele chuan sengdu le yangum te chuan huarim chu damnoi in lama an ngai ven thuaya huarim chuan an bula chuan kuanga tanga ram huai thil ti engemaw alo chhuwa thu ashil ji yang te Chhungkua mi kum upave to tak mai lo langin ani chuan pon lama athom hriat awang chuan tukver hon alo tum meka a hong chia chu engemalut omin putar chu a that ta chu ti mek lai chuan huarim chu lo in thoin Thlarau Sual chu bongil ko chunga alu tira hetia ati chan chu eng thil nge chu Thlarau Sual chuan ati tum tak a hriat tu wangani a thil ti chu a hlotling hlau maya huarim chuan atum azo chuan chu Thlarau Sual nen chuan bongil manga in bia in Thlarau chuan a thla te hau chu tha aveka tum thu a soyani chu vele huarim chuan sengdu chu bia in ji yang te in lampan ngal turin ashila ji yang chuan phone call dongin sengdu chuan tukver chu honga kongka atanga Chhuak ngal tura shilin Thlarau Sual chuan ama chu abei tur thu ashila ma se phone a betu chu sengdu nilovin Thlarau Sual zok chu alo ni reng mai sengdu alo thlen meu chuan ji yang chu Thlarau Sual chuan alu chel fel der to a reilo te ya ji yang po chu nikoshelovin a om ngala sengdu chuan huarim chu phone ngal thuain ji yang te thla tu ruang chu hal thuai tura shilin chutia anti mai lo chuan ji yang te chung ko tana apoi tur ziale note thlenga zo an ni lo tur thu ashil ngal mol molani anrin ange in Thlarau Sual chuan note po chu khoi buai alo tum ngei maya ma se le lama huarim te po rang taka lo cheve in ruang chu an hal ta a hnu loka chuan sengdu chu mi tu emamu turin a chuaka ani chuan thu dongin kuang lai chuak tu zinga mi chu thlan a lei hnuwa na satakin alo dam lova awa mu chuan chu pa chuan rul mak tak maya tha thu chu alo soi cham chia mak ati dewa wangin sengdu chu thlan an leina hmun lampan chuan akal ngala a hmun a thlen chuan sengdu chuan lei chu an lai ve ta a reipo a lei ma chuan mak tak main rul alu chu mishing melang mai hi a lai chuak tamaya a man ruwa chuan engemathil dang lam azuk chhun ti a hriat chuan lei chu a lai chhun zom zela reilo te a chuan kuang dang alo lang ta mai le ma se chu kuang om dan chu dang lam riawa hria in yang jun bongi le huarim te chu an om nalamakal turin a shil ngala an lo thlen hnuwa chuan an thil mu chhuwa chu mak an ti hle mai sengdu chuan an hnena chuan a thil mu mak tak mai chu shilin a mu tir chuan atung zonga a om ba ka thir a khoi theilo tura phuar ngi ani ti in alo suya chu aya mak zok chu kuang chu asang em maya puitling pani belbom ang vel loi asang ani bok huarim chuan he thil hi jiang te thla tu pi alama Thlarau Sual dang na tho engemo ani ngeyarin thua suya sengdu chuan chulai mun akal san mai chuan abulvel thil te chuan atuar a hlawa wangin kuang chu siam that tura hon mai that tur thu asoya midang chuan du lo viau ma se ti thei dang au mai lo wangin sengdu thu soi chu an zom ta ni khua athim to hle a an thil phur alena wang chuan sengdu chuan tempula pui thiam chu va bele in zana chulai muna varia chu adil ta a huarim chu a hlo om mawang chuan pui thiam hnena chuan bu fai dilin kuanga tang chuan Thlarau Sual chuan alo ti boilo nan kuang bula chuan bu fai chu a the kwal ta chiama chu a thil ti nge nan chuan bongil chu sakurwar thisin a lei chuak vek turin ati bokani sengdu chuan thil thleng chu a hriat thiam lo mawang chuan ji yang nu te chu bia in chan chin avashila chu tiang ani ta ka chuan chu nu chuan
sengdu hnena chuan chulai hmuna an phum chan chu alo hrilh ta a an thla tu chu marlam atanga lo tlan chi ani thu soin a kuang hnuaiah chuan kuang dang a awm ti an hriat ngai lo thu a soi ti chuan thlalak hluite muin he kuang mak tak chungchang ero atangkai kher lo tur thu te a hrilh bawk a hnuah chuan sengdu chuan bongil chu in thoina thu chamte cham tura ti in an himna turin adila puithiamin eitura siam sakte eizavin an puartak hnuah chuan tui takin an muta a ma se ta chuan lo om tak tak chu a in tran chia ti reng an shelo zanria chuan puithiam chuan ri a hria ta wangin ri lo chuana lam chu en turin akala bongil chu amu tuilai chuan engemaw hian adel tlata hriat na anei har sa tak chunga thu a cham thei tak hnu chuan ram huain alo del reng ti chu a hreta a har hnu chuan kuang da na lama ri a hria a en turin a tho chuak ngal awa thlen chuan ram huai ni om takin an puithiam tha atum lai tak chu awa mumana rang takin huarim karamu chu kai thavin an pani chuan kuang omna lam chu an pan thuai an wa thlen chuan an thil mu chu makan ti hle maya kuang chu alo in hong huaw mai a chunga ruang om chu in chunga tang chuan alo chuak fel der to maya bongil chuan a hma loka alo mu awang khan lavin a khurna sa hle mai a om dan mak takawang chuan huarim chuan sengdo le yanggim te wakai tho thuai turin a shila akal nu reilo te a chuan huarim chuan Thlarau Sual chu man lai ral bei thin te thomno ha chungin a muta a hlau hle bokani a hlau na ti zual turin Thlarau Sual chuan puithiam lu chu akutin aron khai tamaya huarim chu a khurna sa hle mai a hmaluka thlading reng chuan huarim chu Japanese chong hian aron bia ta chuan huarim chuan a thlabei chu ata hne rual ani lo ti a hre thiam ta chu vele huarim chu chuata chuan bokin Thlarau Sual hnungzui tu angalan chu atum ta a thil ti tum chu thla chuan alo hre chiang ngang mai huarim chu ron bei atuma ma serang takin chulai hmuna tang chuan a tlan chuak man bongil chu huarim pui turin thir tiang nen alo kal ve boka thla chu han vi thei ma se bongil chuan engma ti zom theilovin ni khoshelovin a om chun zom nga lani huarim bei atum lai tak chuan thla chuan temple te tak chu a hmafua chu chuan engemaw a hriat chhuah tir maktak main thu a chama maya insiam danglamin thla chuan chulai hmun chu a chhuah san ta thut mai sengdo le yanggim te pawh chuan makan ti lutuka an thil hmu chu an oi lo hial zawkani Thlarau Sualin akal san hnu chuan huarim chuan sengdo chu bongil chan nan ambulance kau thuai turin atia ambulance po rang takalo thlengin bongil po damdoi in lama hruai ani nuwa thatakin an enkol ngal bok sengdo ero temple lama chuan let le in tha chu tungi ani chiang taka hriat atuma temple awa thlen chuan sengdo chuan puithiamin a hma alo hril to kha a hrerenga puithiam chuan an thil da thatna hmuna chuan ruk ru havin an thil ruk te an da that thin thu a hriata wangin chulai hmun chu a en ngala anen chian hnu chuan puithiamin ruk ru ati hau chu ruk ru satli an nilovin thlan rok thin ho an ni ti a hre thiam ta ti chuan sengdo chu leile na turnen thok chuakin a thil hriat bel atang chuan thil dang hriat bel zel tumin a chuaka chuti mek lai chuan bongil chung te chuan huarim chu damdoi in lama an lo hmu ve bok bongil damlo chan chu Thlarau Sual na tho ani awangin a chung te chu in thoya thla chu tungi ani an hriat thei alo bei se ve boka chuti anin thoi lai chuan huarim chuan tungi ani tak tak zotin engwanga bongil chunga lut nge ani te azot bok bongil taksa hmang chuan thla chuan ron changin an hun laia Japanese sipai ho tu le an ramro rel tu ta narin om takathok thin an ni thu le tuna chuan a Thlarau wak vai ta na cholna azon thu in alo changa mi taksa ho in a rote neilet atum hi alo ni sengdo po chuan thil dang hmu bei se a lei mek lai chuan a bei se lo thil alo hmu ve boka Thlarau Sual ruang tak tak chu a hmun ngai alo let le reng mai hi alo ni sengdo chuan yanggim chu thil soipui ngalin an thil hmu na hmuna khan thir tiang chiat na thlen tu a om thu le an hmu angai thu te kuang an lak na hmuna chuan a omarin thu te a soi bor bora huarim hne na an tumdan a hril chuan huarim chuan chu tiang zon chu an thi na panang vel an ni thu in a lo chang ma se chu chia chu bongil nun na chan na atana an ti thei ani hria in thir tiang zon chu a pompui ta a
ti chuan ruang chu a thlan atang chuan thlem chu an tum ta ani chu ti lai tak chuan bongil taksa chumak tak me ron omin an thil tum an soi vel po chu an top ngal chata doctor ten bongul an enkol lai chuan huarim chuan uluk takalo enin bongil taksa ata tu in chut lo na laia chia chuan Thlarau Sual chuan a khoi ani ti a hmuta a ti chuan ngai dan thar nein ta tu lem siamin ram hoin a khoi lo nan an hmai te chu arang noi maya an pathum chuan thlan lam chu an pan le ta Thlarau Sual ko chuana Turin sanga an keng boka an thangkam an zo hnu chuan hun birdewa omin thalo chhuwa hun chu an nga ka zanlaya chuan thla chuan an thil da chu pan tumin thoma nei tana damdoi in lama po bongil chungte chuan lo om puin engemo a thlen po an chet boi lo nan an lo in ring ve hle bok thla chu ron chuak zelin a hma a thingkung khurum rum lam apan lai chuan sengdol a yangkim te chuan thir tiang lak tumin rang takin thlan chu an lo lai ve boka chuti an ti lai chuan huarim chuan hun lo lei sakin tlang huai angin Thlarau Sual ma chuan alo in lan ve bok thla chuan in dona hmuna om angin ala in ngai ti huarim chuan a hriat awangin in dona chu a top tu a chulai tlang ram chu chhuah san turin a huai san na zong zong som khomin a soya ma se thla chuan alo ngai poimo lo khop mai nui so tak mai chuan an ram lal ber thupek lo chu tu thupek ma a oi lo tur thu in alo changa sengdole yangim te po chuan an thil chon reng reng chu an mu theilo yangim chuan an tana poi tak tak ma than chu chhuah san maya that tur thua soya huarim la chu wandoi thlak tak main thla chuan lemchang mai me ani ti aman chuaka thla chuan ti na tuma atin lai chuan nu pakhat thla lo langin ani chu huarim thla tu te zinga mi alo ni a vane thlak takin api chuan ron chanin Thlarau Sual atang chuan atlan chuak thei rama atlan chuah nu chuan sengdo wa hmuah an thil zon chu an hmuem ti wazo atum lai chuan yangim zok chu atoka ani chuan engma an hmu lo thu lo hril ngalin thok le khata meal hlom boruak leng kwal chu thlan lama let le tur chuan avir moi moya sengdo chuan thlan chu alo chhuah san ve reng reng lo hi alo ni Thlarau Sual nen po chuan anin hmu chiang kher mai thla chuan sengdo thinlak chhuah sak atum lai chuan huarim te chuan sakor war thi sen chu an ron lei ta chiama engemo a thlen takin tia an lo in rin lo kani thla abo ve le chuan sengdo chu an buai pui ngala ma serin lo tak main thla chu ron let le in an ni hau chu aron the dar vek mai ta tak chuan sengdo chuan alo rin ngai lo thil a hre chuak ta an thir tiang zon chu khoi dang ma ni lovin Thlarau Sual taksa ngi mei chuan a omani ti le thir le maya chakna kha thing huin a hne thei ti a hre chuak ta abula thing a mu chu banwatin a thei topin Thlarau Sual chu a bei ve a chu vele na tuarin tha po chu a oma sengdo chuan tha du lovin a vuak tak chiama chuan a bau zui ve ta mai chu vele bongil po aron pa ngai zui ve ngal boka ti chuan sengdo po damdoi in lama en kol ni in huarim le yangim te chuan an vil renga bongil pon that lampan zelin sengdo en kol na lama athok ve ngal bok thaengemo zat nuwa chuan sengdo po chu lodam thale to in huarim ero engemo moltu ala nei tlat maya ama a chuan thla chuan na ala thok ang tlata hriat na anaya ma se zoi in thil thlengra phlak tak chu an thei ngil ve zela an pali chuan sengdo fa te in nei na hlau thon nei lo ti hriat taka thla la in a top chu an khar ta ani